psychic ziak tu laltran pui April mar live sarhe si amor kan bok dan tanglam tak mai khania tin ngai to ti thui zui viau maya ril ruwa hina cham veng mai ri don zong ani hi mo ti in police officer rin pui chan to kan a chon file cha zet mai hi a han da chera thu chunga ngun thluk zeta ngai tu na lo mang mek inspector ruwa ta chuan rin pui thu soi om zia chu aman chiang viau mai rin puan do kana file da chu kum thum ma salama khesan chin fel tak khani a amoran bok dan po an rin lo dan le an ma ni ngei point an be sei lo lam tak ani tlatani inspector ruwa ta chuan a thut mun chumuang changa han siam remin anaw ti zinga mi rin ber mai a thut na ma alam chon zonga ding reng rin pui lam chu a hoya chuta mit chu a romola han thruk zau pa chuan rin pui a hne na chuan rina he thil ni kum lama thil thleng to ni ma se he tiang thil dang lam le mak deu hi chu kan lama chon chho zel don chau ni na lang naktu khian thing tlang kho pakhata building pakhat chu ti chiat tura ruwa manani a chulai hmuna chun thil thleng dang lam tharau lam thil kai hnoi thleng aum thin ani ome zandar ri ta tangin chulai building a chun thoman hre fo maya hun rei tak liam to Christina lal ngai saki anti chu chulai hmuna chuan in ok hlumin athia chunu tharau chu tun thlengin chulai hmun chu la chen chilin ala cham bang aningat mai karin dan chon chulai hmun ain o hlumna hmuna chuan thilpa ngai lo tak thleng aum nge ani karing adu thu renga in ok hlum nge ani a tual thana zok niang he thil hin ni zan malama tang to khan ka ngai tu na alu ngut ngut reng maya hemilama mi thiam tharau lam be pop thei pakhat ne na tharau biak po dan kalmang hriat tur omangte ka ngai ven nge chulai mun chunak tukin thli thlai tura kan thang chu atul don ani kan na thar tur ani cho chumi rualin ni kumlama case nok sakle chingchi vet zet chung changa a mor kan bok theile poi khoi tu kan rek fu thei kha alom om tak zeta chuan nang po in pek na le I thanem ngai na lom thu ka hril du chea a toy fel theyang perin khami chung chang pi ka khan lompuina thu ka han hril ngal cheni se sar ni en ni kumlawa thil thleng ka chu tuna I han soilan tak nen po khan ain nerem viau don ni inalang nang po sar kalompui che inung dol thaya ka om hi kalom te nia chuan sar Christianai chu kumeng zat liam ta bo ral nge ani a hei le kha hi han bi te a thi na hi ari vele to viau ni na lang hun kal to tanga han tran tur le han bi let le turin huna hekin khot lai zel don sia ti in ama Christina ingei po hian chulai buildinga in ohlumna hmuna chuan om hmuna khorta nin ka ngai tharau lam thilawang chuan rin pui chu nui zaru deuh ma se apu thuang le bo zui tura amalak nang ang chu I helwa azom mai atul sia ni esar enu chungchang hi kalunga even vedonia ti chuan naktuk maya che chu ngal vut vut atul ani si chuan ka man chu ni ngal mai nui var pa chon han tia an kalna tur building omna chu chhun pachan line an thlenga an thleng ma view gate pon na matang chun building le amun mavel chu luk zet hin an thlek kol dau renga mun nel om tak le thlamun thlak tak tur chu animal lo inspector ruwa ta chon rin pui hnen a chuan heile rina kan thlengta helai mun nge hi ani thom mak tak an lo hriat fo na thin le nula mel thale pian thiam Christina in o hlumna mun chu heng thoman hriat thin te hi mihring an nilwang ti po soi thei ni ho lo Christina hi in ti hlum nilovin tha ani nge hi kei chon karing ani ti chon tharau bi pop thin mi pakhat ne na tanga ka zir chhuwa danin Christina tharau chu biak po kan tum don ani ti chon kumtam tak liam to ami tual tha na nge ni a ma ni in ti hlum na jok ti chu siang takin highland ani don ani an tia a jacket ipte a romal chula chukin mai chu han hruathuak thuaka alum phian mai hei a building mun ma ti reng hi anial omlo ni hi mole a mun ma tropang reng viau mai bok inspector ruwa ta bok chona han tia chuta rin pui chon phur lo mel fe hian sar itu sei zong chu dik vek
aruk tak chuan a hmun hma hian mi hi lo ru riau mai ti in chu building compound pon lam chu a han thlek kual dan dana building chu a hlui to em awang chuan a rop tan mek ani ti a hriat thei rin puya bok chuan a hmun hma te reng mai hi engemaw chet sual pal thut hlo om takani hi mole no pang le thalai huklak thil hre chiang manglo te hian an lo vazuam sual ve tharok ang ti te po hlo om hian ti in a bek atang chon gate cha bi chu a han phor chuaka cha bi chu thu nei tu te phalna thlapa nei an nia chuta boruak chu an han hip wangwanga kalro le a chunga ilu teang room pakhat na le room pathum na poimo bi kang o pindan pakhat na chu thom lo chuana le thom riwa omna thin ani a pindan pathum na chu Christina i in ohlum na mun chu ni rin pe chana ruk tak chuan chulai muna han kal kola han thli thlai kol vel tur chu a phur lo ru tak zet inspector ru ta chuan chulai mun chung chang le Christina i in zomna chung chang te chu soimol mol rangin building chung lam pan chuan chetan tho tan ta a gate chung an han lut ta chu mak tak mai hian rin puya lu chu ana tangut ngut reng mai ruwa ta chuan rin a chu an buai pui vata sar he building chung a hian thil thalo tak a thlengani mun nuam zok zok ani lo top pang inspector ruwa ta chuan anaw rin pui ril ru tur chu hrethiamin rina hlau thong su em kan tilawang kalzel photang a chunga son thil engemaw hriat tur a omani a han tia chuta rin pui lu na po chu a re chhunjom ve mai boka building chung chu an han lu ta boruak chu adam vat rui mai muar rim le bungro hlui rim te chu anam vut vut maya chuta rin pui chu torchlight ken chu han met enga in chung bungro te chu a hnokin a chingchivet na saviau mai chuta rin pui chon pindan room ma saber a han lu chu helai mun hi ani nge yang sar han ente hei hi room ma saber thoman hriat na thin na mun chu ni don hi rin puya tong thang khok ri chu ari rong rong thei hial mai chuta room pakhat na a lu tura an mamo le atulangang te chu han buai puin chabi chu a han phora inspector chon chabi mang chon kong khar chu han hong ta a room chung chu arim chetak zet awi deuh hu khoka a thang deuh hu khok mai mai mom real chuan a chunga bungra nok nuai mai te chu alo zam chiat hloma thil mu rim nen chu nain pol nuk mai rin pe chon room chung chu a torchlight ken mang chuna han en kwal dan dana chuta sar ente khi ti in banga thlak in tar chu a han thle kha a banga chuan mei che pakhat thlak ni om tak a hlui to em awang le en kol lo ani wang chuna bal viau mai room chung chu thim hlem maya boruak lu na aum lo wang chuan a boruak chu hrisel viau lawang ti a hriat torchlight an ken mang chunan han en kuala tukver chu pahni alo om tukver pakhat chu inspector chun han honga adang pakhat ero a hong thei ho lo chuta rin pe chon bang fel chu a torchlight ken mang chun han en kual le a meiche pakhat thalak ni nge tura lang ti lo chu thalak dang emo an hnu chuina tan han tangkai thei tur thil dang a om lo rin pu hnen a chun inspector ruwa ta chuan rina thalak khi kan mamo nge yang khalaya hrui zen banga lon chhona niom tak tang khan alak thein karing a han tia chu vele rin pu chun hrui zen pula leilon omna lam chu pan thuaya chuta tang chun banga thalak in tar chu a han la thlata a chu vele inspector chuan chu thalak chu a han hrufai ngal thuaya chuta thokan lak hal pa chuan ama nge yani hei han en ve te ma kamizon nge thalak ani Christina nge yani ti in a phone Christina thalak chu a han hua chu vele rin puya po chuan sar chu ti ani chuan he thalak hi helaya engtia om ngot thei nge ani ta kang a tharau hian helaya ada tinaim ni nge nia midang zokin helaya anda tinani ta ang inspector John rin puya chu adara han ben thak thak pa chuan rina acha na chu kein kapek kherche angai lawang iman thiam vek tipal thil thu tak me mewa Christina tharawin helaya adan ingot lo chuan midang da tu anom ti na ni mai
inspector trong kam man dana po chuan ama inspector ruat angei po chuan tharau chung chang chu a phul pui hlut du bik chi lo ti rin pui chuan a hre thiam chutia thalak chung chang boi puya hunan man lai chuan khoi mun atanga lo chuak nge ti hriat thiam mai har sa tur tak thom hi an hreta a an thom hriat na lama chuan an beng chu an chingal thuaya chuta inspector chon rin pui hna chuan chu rina hemi kanom na chung lam bo ruak ruma tanga lo chuak ni in ka hria rin pui thung chuan sar pon lama tanga thom lo omani jok lo mo an hriat na hmun chu ain ang ta hau lo mai le ngoite thom nei lovila thom ron chu le huni han ngai chang ri dang ti in chol meu chung chon thom om le hun chu an han ngai chang tarana chutia thom kha ka an beng an han chit ren ron ta ka chon thom po chu aron om le ta hau lo mai chuta rin pui chon zoi te hian sar christinai tharau ni thei mai ngem a han tia min thom an hriat thin thu kha an hre chuak dun wai mai chuta inspector chon thu tak fe hian rina tuna tak hian ruam man na thatak kan mamoni christinai tharau chu biak po nge ka duni kan omani ti hi a shereng poni thei ti in room chunglam pan tur chuan chetan thota thuaya thom dim theyang per chun chet la in chunglam chun pan ta da mai room pani na chu anan chuang kai thuaya inspector ruat chuan a cha bi bor ken chu han enin room pani na cha bi chu a mu mai lo chumi rual chi chuan room pathum na tang chun thom chu aron rile tanok nok mai thom tang chun banga calendar in then ri hlok ri hi ang ber ome chuta room pani na chu boy pui zui lovin room pathum na lampan chun chetan han la le tanta room pathum na chu cha bi mang chun han hong ta a chu vele room chunga chuan ram nung le saju ngal mel chet thi an ringal sup supa chuta inspector le rin pui po chu an tho huai theial room chung chu room dang ang thavin a hnokin arim chhle maya room chung chu luk taka thlek kwalin chuta room chung chu ti fai tur chuan chetan langal thuaya rina pon lam le kan vel hi lo thli thlai ro tuna chung christinai biak po na turin aman ruwa ngai thil te chu kan nei kim thukhat to in ka hria hilaya thalak lo omngot mai hi ama biak po nan atangkai khopang le tuna chun ama christinai nge kan ko chu a hun to ni ti in inspector ruat chuan a hmun ma vel chu ti fain a han sing sa zunga chutia pu berin christinai tharau ko chua thu zo fi atum tlat mai chu hril hai thak ti ruviau ma se apu thu chu aza sakin niala tum lem lo chumi rual chun inspector ruata hi nu chuina a pui thu na lampo atul chuan pe hel hre ngai mi lo mi ni a kong tam taka a thak tak taka ngai turin chet la thin ma se an hlotlin pui hi soitura om nok ve rengani room lai taka chon khon var hi an han chikwal ta a chu vele mak tak mai hian chunglama rangwa popatang chuan ni eng zung hi room chunga chon a ron luta chu ni eng zung chon bati an chit kwal chu ron enin chu vele inspector chon rong mang chuan bati a chit kwal hual chon han hnoi kwal le a chuta bati chu a han ti ala inspector vek chuan christinai thalak room pakhat na lom chu bati hun kwala chon han phar le a chuta tho huain tharau biak po na chu kan tan theita a han tia chu vele rin pui chuan sar pon lampo ruak kalongai changang ti in pon lampo ruak ngai chang tur chuan aum mon chu an siam rem ve ngal thuaya ka ko wache christina lang ngai saki kum sang kha zakwa som ko pasaria hilaya boralta ka ko wache loin landro rin pui chuan a khur deuh hlak chung chuan sar boru kom dan chu vatuk mai ama ai ma khan boru kadangani antia chuta inspector chuan muang ban char hian hei hi lo chin chia ro rina christina hi helaya ain oklum nge yani chuan ama hi aloin lan kherin ka ring lo chuti rual chuan ain o hlum chan dik tak po hi min hril turin aron langve hlau thei boka ma se karin dan chuan in oklum ni lovin tha nge yani hi ka ring ngetlatani helaya thom riwa hriat tur aum renga ama christina inge ani ka ring tlatani
chuti rual chuan thawmom thin hi Christina I nilovin midang anlo ni hlo chuan Christina chu kan kau chuak lo top thungang ole kati tur ka hanti zo thuayange ti in Christina I thalak mil tur chuan thirzai si na ken chu Christina I thalak chun han vet kuala chu vele ni eng zung tang chuan meiche pakhat lim thla ni om tak mai hi aronin lanta chu vele rin pui chuan sar fim khuro ti in inspector thilti lai chu a oi lo ruviau mai nima sela chu ti meiche thla pakhat alo lanta ka chuan inspector meu po chu makti in ameng phar kok maya Christina inge yani MT chian tur chuan a thalak anei ang chu phone a chuna han bi le ngal zung sunga chuta Christina inge yani ti chu hre thiam ta inspector ruat chuan thil thleng mek chu makati em wang chuan alu chu a thing nora amit chu han chinga han meng le a thok la in angai tu na tang chuan har chu nge chu atumani chutia apu om a han mu chuan rin pui chuan sar fim khuro o thil thalo tak alo nai mekin ka ria pon lama tang bok chuan thom mak tak arile tatluk maya ni chin maya pon lama tanga thom an hriat ngai bok khani sar thom bok khalo om le nia pon lama tingna ni china angai ang bok khani rin puya oki tang chuan ange thamol to lo ti chu chiang reng mai chu vele ni zunga eng riai kara meiche pakhat chuan inspector nena chuan inspector inavem ni angai tu che in inat pal a hlau hle nia a thu chu oiro helaya hian ke chau ni lo midang an omani ama chu victorani a minun rong takle boro tak engma poisak nei lovani film khur hleng cheu a hantia inspector ruata chon angai tu na mai ani lo ti hrethiamin rangse thian nilove kanawani lo ka thopuyani keini hian police lam na kan thokani hetiang thil le akai noi case kan boipui thin ani ti in anni na te chu a han hril fia ngal zung sunga chuta inspector vek chuan Christina he I thihna mak danglam tak mai hian a hun lai le tun thleng hian boru ka nei lian hle ni engwanga thleng nge ma ni in ti hlum ini chem an tia chuta tharau chuan ka hun hunung kha apur chur em maya thileng ma kha thil chiang omlo heng thihna le he building chunga thil thleng te a mun ma thom ri van hriat zong keima min me bel ta hi dot vekani helaya hian keima boipuya in lo kalani chuan a chhuwa le lam hi in film khorna sat atul donani keima awanga helai local te reng hi Victor hian athli thlai reng zelani keima tiamin aladu tok mai lowang tunge Victor chu engwanga he tiang thil hi thlenge ni chumilai tak chuan ponlama tangpok chon thom hi omle tanta inspector ama chu mi khongai thlak tak thil ti theiru tak fing tak mai ni a asmata apolaita achung rel ero khak nei na khat thungani ani chu ka pasalani a ka thi ma khan kanin mangain kanin ngai thin tak set ma se huna liama ani chuan kalaka lung oilo na tam takanei chho tanta ne ki chuan khamizan khan ka thi na turin ruam manna thata kaneya tuna hian ama chu aladam nge poidang a khoile nai toang chumi dang tur chon chetin lak vata trul donani a thai Christina itur na le ivan doina wangin poikati takzet hemi hi kalorin lok thil ani salom chimelai chuan ponlama chon thom bo kha omle tana sar mishinganin ka ria tu tinge niang le sar hilai tanga kanin thiar fili mai hi trulani chutini lo chun buena kan tok thenia ti in rin pui chu alomang ang viau to mai inspector ruata chun ole rin pui kain pe trepe Christina hi engemo ka han zot le lokange o ti in Christina chu han pele a Christina Victor chu khoya nge ka zon mu thayang Christina chuan inspector a thalak hlui to tak chu kaneya tuna chuan akum a upatonga a melan dan po adang to nge yang ma sengun takle chik taka ien chuan Victor chuan a maya ser aneya chu tu emo kum upalam to mai ser nei ne na ain angani nga chuan phatrul lovin Victor nge ni ti hre thayang khalai le khabu churom na hnuaya thing phek kha handa chuakla khami hnuaya khan thala ka omang chu Victor ani inspector van ina changin ka phuba min lak sak ngei don yeti in
Christian ai chun inspector chu a thla ta a chu vele mai khurim an hretan ta chu vele building chung chu mai khu chu na tuam ngal mup mup mai chu ta rin pui chuan sar kan man mo ngai ti in chu building chu chua san vat a tul ti a hria man mo takin building chu chua san turin chetan lata a ma se chuana kong khar lam chu kang mai chuan alo kho hlup hlup to chu ta le chunglam atang chuan thir moi che to kang mai chu ka wanga ron thla chuan rin pui ban veilam chu aron tlak ta a rin pui chu tre thota a ban chu a thler hok mai thisen chu chuak ngal zoi zoya chu vele inspector chuan rin pui chu han boy som ngal thuaya kang mi chuan building pum chu tuam tana a khumup mu breng mai inspector le rin pui te chu mai khuan hip na sadawang le boruak lum takawang chuan ni khothelvin anom ta hiala inspector chuan an bul maya mi veivak le tong rideu nak nak thom chu a hre ruai ruaya a han har chua me chuan building pon lama hian mi then khat an ma ni chan chuak tu te nen hian mun hima an lo om to a chu vel inspector chu a han thokang thuaya pute u in ron har chuak ta mo hei hi kanau ten nia enge building chunga son in ti reng renga chu pa kum upalam a maya ser maktak nei chuan a han tia chu vel inspector chuan thok han lak ko kok pa chuan e khai pute u kan van lom em eng tia helaya kan tin hriat jok ni ke ni police lam kan nia ke hi ruata kani kanau hi rin puya ti in chumi tenen chuan in mel hriat na te chu an han nei ta a enge thilom zia hi ka hre thiam lo tak zetani ti in inspector chuan chumi ten an ron chan chhuah dan chu han zota chumi te chu ramwak tura an chhuah thu te chutia building kang an han mu rual chuan chulam chu ron pan ngal thuai an ni thu te to sual to kan om nge ya an rin thu te an rin ang nge ya an ni chu ni khoshelwa an om an ron mu thu te chu an shil ve boka ni inspector kan ron tlai lo hlawa van nei nai ngai ang u nang ni po police lam in lo ni hlawa ke ni po he ramwak tur kan nia eng tia hanin boi pui zel chinge ning o chu pa buk chun han tia chu ta inspector chuan pute u in kalna lam tura chun kaltlang ru ke ni chu boi pui kan ngai to love hei kanau hi ain hliam dewa ke ni chu kan lo in boi pui to nge ti in ramwak tur tenen chuan anin thla liam ta a rin puya po chu aban or chungin an tho na pisalama chuan aron lang vele theita a inspector ruata bok chuan an thil ton chung chang chu ngun thluk zet hian alo ngai tu let le wang wang mai chuta do kana file han the thlak pa chuan rin puya chuan sir mani ka chu kan van nei mai mai nin ka hria an ni kalo se chu khalai khan kan thinge yang pon lama thom kan hriat thin po kha an ma ni nge an lo ni mai theisin a han tia chuta inspector chuan rina christine tharawin min hril kha ilo hrevem a han tia chu vele makti mel che thian rin puya chuan sir chu tiang lam reng reng engma ka hrevele nem nang kha chu khatia engenge mo thlaraw lam poi pui tura che ti han lak ta ka khan mo kan nui alo za in fiam thu mai mai ni tura kalo ngai sin thom ron om le thin thil khan karil ruwa koi peng ani chu tiang thlaraw ve mo inin biak na emo kalo ngai vente chim lo khatia biak nei ni oma I han om ka hriat te khan iril rulam ngai tu na le izel din thil ni in kangai me sin nui deuh sang chung chuna han tia chu vele inspector chu meng zau kokin rina engma kha I mu ve mi alwamo makti mel se thena han tia oh sir engkim kha I phua chople izel din thu la mai mai ni in ka hria kalau mu dan le hriat dan a che chuan ril ru boi angber nui varvar pa chuna ti le ta a nilo inspector makti mel chu in thlak thuain hei hi thlala ka ni hi khonge keip te khan ka ta ta khamole ti in
a jacket ipte chu a han zen vata ma se eng ma lo om lo mak ti je thian inspector ruat a chuan ka hre thiam chhota inspector chu rin puya chun mak ti in alo thlir ngun khar mai sorry tramo oh ka hre chuak ta kha mi te kha kha pa kha amaya khan sir ani ti chuan a kumpo kum upalam hmel ani kum sang ka zikwa sum ko pasari kuma tual thihna tanga chutin i khaile ama ngei khani kha pa kha min ran chan chuak tu te kha min lo bum reng ani Christine nai thattu te chu an ma ni ve khan ni rin pui chu mak ti na meng bial kok maya sar i hre chiang mo an ni khan kan nun na himin chan himasin ni e ka ria ma se pon lama thom om fo i hriat kha an ni khan kami tum khan khalaya khan engamoti turan nei ni ramwak turan ni reng lo Christine nai tharawin a thalak min hmu tirani amaya chun sermak takani o kalashia thalaka sirnen khan khapa maya ser kha ain ang chia bok rina engma se tul to lo tuna chun khami te kha khoya nge anoma khoya nge kanzon muang ti che poimo to Christine ai bok kha kamamoni ani kha ka mu le ngai zanin hian biak po dan kalongai to lenga khami te kanzon mu thei dan tur chu kan hremayang ti in ado kana secret chu han trana a fop ngal vong maya rina kan kal na ngai abu khan kan wa chuale tul don ani Christina te khuwa kan thang chu tul don ani rin pue chuan aban veilam chu aladam chiang lo ti ria ma se an nakalai wang chun chu tia inspector ruata han pam tul san big chu tulwa inspector ruata rem ruat na chu za via bok sar kain pe rengalom ti in ake chu a han kheng awa thingtlang kho pakhat Christine nai te khuwa chuan kalin chumi khuwa Christine nai le apasal Victor ate chungchanga chanchin hrede utu te chu thil an zot kual ta hloma chungan mi zote zinga nu valai pakhat chuan mi pakhat Christine nai te nu pa chungchanga thil hrede utur chu alo ko mu ta ni putar kumsom rukle kumsom sari in kar tur hini chu pa chun Christine nai te nu pa chungchang hriatang ang te chu inspector ruatale anaurin puete hna chuan alo hrilta a Christine le Victor ate chu kum no pangte in anin neya anin nei tanga kum nga na liam hnu chuan anu pakara chuan boruak thalo tak ain mung chhotan ta a anu pain kar chu chumi hnu tang chuan a thalo chhota zela ti chuan hun liam zelin kumruk dang aliam le hnu chuan apasal Victor chuan mun shana omadu thu anu pui chu shila Christina ero chuan apasal ruam manna le thutluk na chu alo pompui ve ho lo thung ti chuan anin karbo ruak thalo ta chu al zelin tumkhat chu Christina chu a mel mu tur omlovin a thang na chin la hriat zui ani talwa chutia Christina a han bo ta ka chuan a chung tele apasal Victor tengei po chu an buain Christina zon na chun thok ngal thuaya ti chuan mun pakhat khopona building hluya chuan Christina chu in oklomin anwa mutani Christina thina chu pasal Victor chuna tur hle maya hun rei tak chung chu biak tlak lovin hun aman pha nge ni ti chuan kumni danga liam le hnu chuan Victor chu mun thana ombo ta a ti chuan tun hun thleng hian helaya aronin lan ngai tame ulovani chu chanchin soitu putar hna chun lom thu te soin Victor omna chin te chu an hriat lo ten han zota chuta putar chon Victor omna nia tlangkamatanga alo hriat chu a hrilta a ti chun chumi mun lampan tur chun inspector te chun chetan thole ta a thingtlang kho pakhata hian Victor chu alo oma khuwa an du chon Victor chanchin te chu khomi te hna chun an han zota ani chon Victor omna mun chu an lo ko mu thuaya inspector chuan rin pui hna chuan rina hei tual thattu Victor chu kan chui chuak ta chu ni a mase tual thattu nge ani ti fin fiana kan ne tul don ani
tual thattu ngei ani thu hi ain puang du lo mai theya chumi ti fia tur chuan anupui thlarau ka biak po le trul mai thei ani ani chuan a fin fian a thatak min ko hmu tur a hringe yang ma sei lo hriat dana la chuan ke chumi a le mi mol om danang chawin min lo hmu sia ke la chuan thlarau ka be pop tak tak thi sia nangma ngei te po hian biak po an tum ve chin la a thalo mo chuta rin pui chuan a botol kena tui chu han inin sar ke chun engma han mu chu tur le han hriat bel turin thlarau chu ka be ve thei ho lawang nangma nge in biala kan nu chui lai ta na thil tangkai tak tur po thlarau chuan min hril zel zok mai thei sin ke han bia ka tan chuan Christina ngei point remati lovin karing ti in thlarau chung changa hanin rol ve tur chuan a chak lo ruviau ti a hriat thei ni erina isoi dik tho mai ti te so kan mi rinhlel Victora Christina pasal chena mun po kan thleng ve ta lom ti in a konga a pistol pai chu a herem sau sawa chu lo mu in rin pui chun inspector nena chuan sar thil poi thleng em lowang chumo kan mi rinhlel hian a maya ser anei ni chuan a hriat thiam thei mai anga ma se a maya ser anei lo ni chuan thudanga pakai thei alani ve tho mai ni erina engpo chu ni ro se iwa po va tiang ti in an maloka in pakhat asam type abang le achung a hlui to wanga tui ek that to lampan chuan che tan tho thuaya kongkhar chuan han kika in chung lam chu re thiap mai an ma ni lo chhon tu anom lo kongkhar bok chu an han kik le dat data tu ma ron chhon tu han lom lo chu ta le inspector chun rin pui hne na chuan rina kan hnung lo dol ro in hi ein kal lova heti ni chuan in chung lama tui ma tak chu an nge in ka ring tlat ti in kongkhar chu an nim hong ta a chu vele in chung lama chuan mi pa le mei che hi khumatang chuan ron thovin inge thilom zia ti in inspector te hne na chuan an ron zot thuaya ekhai o ti fu lo in ti zet chung chuan rin pui chuan sar chuk le mayang kapule kapite hi an lak lo riau nui deuh lek lek chung chuan han ti a chuta mi pa chuan inspector hne na chuan ingein du chun chuna helaya engti tura local ngein ni hril hai zet chuan han ti a chuta inspector chuan chupa mel chungun zeta thlek wangwangin chupa hmai chun ser om lo tlat mai mani ramwak tura chuk te zingami nen po khan in anna an nei lo chuta in tharung takhian kapu min thre thiam ula helaya Victora te ming puan omem min hril theyangem an ti ta a chuta chupa po chuan animo in mizon kanilo vanimo Victora te chu helaya anom to hleinem mundanga om le dai tolom ati thindana nia Victor hriat chian mel tak chuan han tia chu vele inspector chuan chu kapu Victor chu ifa hriat chian mel ve an tia chu pa po chuan i Halloween hre chiang te reng mai Victor te chu tu te poin an hre chiang ang chumole ama dum pui ngei po chin hriat lovina oma chumi hnu rei lo tia thia char anilom kum nga liam ta dai mi to khani a ti hian mun sang sanga eile bardapin ain son kual thina lom chu chuma soidana nia ti chuan awan duai thei riau bok anu puite hian an boral san zel thin ani ome chuta inspector chun ngai ven fe hian chu mun sang sanga apem kual thina ti chuan apem na mun a chuan nupui anei thina anu puite chuan an boral san zel thin ti na ni mo an ti le a chu vele chu pa chuan ni emole amain soidana nia keinen phei chuan kanin kom ve nual manasin ain po hi ain son chua dona min zot thlapa kein kali saka ti chuan ani chu pundanga pem chuak le ta ni chu helaya anu pui ve thung chu engtia thi nge ni a inspector chun chu pa thu sei chu alo ngai thlangun tak zet nia anu pui vulika kumno pangte mai hilania Victor ala aupa ve fu to nen khatia an kop chho tamai po kha makkan ti in
then khat phei chuan khuanu ruat mangai na wang ten ti hial lom ni e khatia aram kalkha achin hriat lovin a bopil ta hmia maya Victor chumang angin a hril hei tak zet anu pui zon hna chu kan han thok ta a ti chuan ram hnuai a thi in kan va chhar ta mai lo mole lungphu chola thi ni kan ring ta pera chu police lamte in hriat tir lem lo vuti na ni mo ke ni chu thingtlang mi kan ni a hetia to sual to kanun na chan ta mai mai hi kanom le zo thina ma se Victor anu pui vuli ero ataksa hliam le ti sen han kayemo nu ma eng ma kan mulo wangin lungphu chol ani kha kan rin dan ber ani tani tren khati churam sa te ne na in tong fo van duai te hi anom thina vuli kha chu thil tang han mo pu tur kan hrelo lungphu chol nge ani kha kan rin tlan dan ani tani ole rina eti kan ni taxi chuan ti in inspector chuan aruam manna te chu rin pui hnen chuna han hril ve ta a ma Christinai ang puka Victoria na pui vuli tharau chu biak po le inspector tumdan chu ni zanlai vuli thina hmuna chuan kan kalang chulai chuan vuli tharau chu biak po kan tumanga anin Victor chu ama thattu ani nge em ti min hrile don ani Olisar irem ruatang chu ni ro se ti in inspector le rin pui te chuan an ruam manna chu pa hriata in ti hnena po chuan a han hril ve a hriata chun makati khermai e khai o Victor chu tiang mi alo ni reng ani mo anu pui te thatin mun sana akal bo ta thin ti na ni mo chu ti ni chon tu na ngei po hian Victor chuan tuwe ma chunga poye khoile to lawang ti soi thei ani ho lo maya pu te u in thu sei chu atikani ngai chuan in rem ruat na ang chu ni ro se inspector chon hriata hnena chuan hriata in ina hian kanin ngatri mayenga ti chuan zanlaya vuli thina hmuna chuan nangin min hruayanga ti chuan keinin kan ti tur kan tinga nangnin chanchin ngai venin min lo ngai chang don nia atia chutia inspector berin a ruam manate a han hril tak nu chuan zan hun lo thleng tur chu an han ngai chang ta a zan chu lo nia Victor an pui dang vuli thina hmun ram hnuai lampan chuan inspector ho chon che tan lata a vuli thina hmun an vathlen chuan chulai hmun chu a bo ru ka votin adam hle maya zana chu jong thin ran nung te chuan an orol chu in an chir nak nak reng mai chuta a hmun ma vel chu hantifain a ma a ati danang tho chuan inspector chuan pati an chikwala thir zai chun pati hual na chu han ve kual le a chuta vuli tharau biak na chu atran le ta inspector le tharau anin biak mol mol lai chuan an pi dewa chanchin ngai changa lo om rin puya le hriata te chuan mak an lo ti tak zet hriata chun inspector in boruak bia a phun ri mol mol chu thlir rengin rin puya hna chuan thian pa kan puwa chu a de vem ni nge nia aril ru boi te hi ne lo mo tharau lam thil ani ti hring ma se hriata chuan oi har atingang mai rin puya po chuan itidu ke ngei po hian oi har ka ti thina sin ma se kan hu chuina tan hian thil tangkai tak tak hi ani vele tla zelania ti in inspector tharau belai chu a thlir dau dau renga chutia zan lam hun ten han ting tlak nu chuan ho zain rela inspector chun a thian te pani hena chuan vuli tharau chuan lungphut chol ani lo thu le tur manga ti hlum ani thu alo hril thu te chu han hril chhong vele a vuli chona pasal Victor ngei chu poi khoi tu ani thu te hun rei tak chung chu ting anga anu na lo man to chung chang te Victor chun poi danga khoi le sel ma nge ya andan angai thu te chu alo hrilani zing karania inspector ruatale rin pui te chu Victor a rek tur chuan Victor a umna hmun nian hriat le vuli te hril na lampan tur chuan anin khal chuak le ta a konglaka an kalna chun rin pui chuan sar hriata soi Victor a umna hmun le vuli thlara win hril chekha ainang chia maya ke nilamin mu ve theilo maila ao te hre ve theilo maila
thlarau pia ki ti thin hi kan nu chuina konga an tangkai tak zet an i mole enge mo be se ru zet chung chuna han ti ya chuta inspector chuan rin pui hne na chuan rina kan ta na thil tangkai tak tak tur hi Victor a upat deuh hnu a thlalaka an pui ne na an lak dun hi ka nei pokasin vuli thlarau khan anin hlui hriat ate in lo ni ta khan mun biru le til khor tak pakhata aum thumin rila ti chuan ke chuan engma ka soi chuak du lo ni kha hriat ate kha an ngai kan ti thalawang ti ka hlawa aruk te in kalaru ni an nu pa Victor ale vuli te thalak ani hi ti in thalak chu han mu tir ve a thalaka chon Victor ale vuli te chu kum upat lam to in nei an ni mela chuti rual chuan vuli ero alano pan mel viau thung Victor a mai chon ser Christina in thalaka peka sernet po khan alo thung hun chia mai Victor a omna mun nia an soi khuwa chon thlenga man mo takin Victor a chin chang chu an han ngai ven ngala chuta a chip chiar theng pera an han chui chiana Victor a sul nu te an han lepse nu chuan Victor a chu alo thi to alo ni amale ma chu a in lua chuan in oklumin an hmuwa amarte han takin chantlak alo om to lo chu thil chu dik nge ni ti fia turin Victor a thlana nge chuan hunan va mang ta nge nge a Victor a ber chu a thi to wangin inspector ruat ta khe suilai mek po chu ti top alo tul ta a poi khoi tu ero man ni ta chi alo ma se riat chua anita ne mitren katin ma nin ti hlum chu tianga an lo ngai Christian hai chu apasal kutura thi ani jok ti an chui chua pha a lungphu chola thi emo an ti vuli po chu tha nge hi alo ni ti an chui chua pha ta thoni tual thattu chu tu dang ni lovin an pasal van piang nge alo ni ti te chu oi har tak ni ma se an thihna phena thil in thukru tam tak chu hriat chua anita ni court ma chun inspector ruat ale rin puite chun fin a sang thlala kan nei thei dan te apasal su hnu le ama hre chiang tu te hna an hriat le dan te tual thita Christina le vulite thlarau nge in an puan dan chan chin te chu an puang zar ta ni thlarau biak na chung chang ero chu thu tak hla taka lak anita chia lo thung